ngay thatu te chibai leve kule thingtlang kho pakata chuan Hmeichhe Naupang pakhat Moronike-I hi a oma anu in naute anila in aboral sana anu boral nuwa chuan apa chuan nupui dang anei le ni anu shon chu Hmeichhe chual tangmai ni in Moronike chu afa angpo in a en theilawa achunga chuan achual em rangmaya Moronike chu Hmeichhe Naupang chawlani ma se nasa takin a chora arwal bui hote in fiama khulaya te anumlai chuan Moronike ero chu ina chuan natin reng thokin alo omve thinani apala chuan anupui chu adu in ahlaw em mai chi a afanu thlawang po chu a hau ngam ngai lawa Moronike chu anun a shom em a zana ni se chauka a Hmeichhe na bula chuan amu ve ringota zana ti chuan road ati thin em a puan sin du tha po ani ngai lawa zinga ni se ma taka anu shon chuan arun kai tho thina Moronike nang Hmeichhe lak lo lutuk imurai lutuk thola luya dui choi turin vakal ro ti chuan inai lo hole vele e rong bol nga lang che ti ten aron vin le twar mai thina anu shon o sia dwa chuan Moronike churang takin a thau ngala ahma saberin e rong bol na turin me han che ma sapota meibula chuan a hundam chu ka man thina wang chuan vudrim te akai reng mai thina chu wang chuan an khwami te po chuan vudrim Nami ti in ahming an phua sakani me a chem zo vele chuan tui choi turin akal chuak le ngal thina tu khada ringot po voisom lai mai te tui a choi thina a chaw ve thin em a ma che tu ne na ma a rilu shom na te alungai na te han thlen ve na tur ane silawa ngoi rengin atwar lok ringot maya tlerol ve chan che te chau ni ma che na athona chat em awang chuan pitar ang main anung jang vel te chu akham na ut mai thina adak sa mun tin reng mai chu asil thum reng mai ani anu shon chuan fanu pahni alo nei sa ve boka chung au na nu shon te la chuan Moronike chu an musitin an ti du da em mai boka Moronike in thum no lui do dak mai chen na sa dak mai ain bel chin lain au na nu shon te pahni ro chu englai mai po chuan nal takin anin je zuar reng maya nula ni ma se Moronike chuan ane turte dokana a chop sakhlap mai thina chuda po chuan anni chuan lom na po an na nei chuang lawa Moronike chu an musit em renga hey Moronike meiri min nam lutuk irim che mai kathil ei chang na te po itire zo vek mai do na lom ti ten an lo an khum thina Moronike chuan in thlasung takin kati palani min she thiam ro alo tile mai thina anon chu ashom em a ma che aphun noi ngai lawa ati turte chu taima takin ati mai zelani a una no ti pani chuan ama chu musitin ngai ne be me ma che Moronike chuan an la ka ri lu chia apu ngai lawa e tur han be ti po chuan una no hei e ro le ti in thatakin an ne na chuan asui thina ma che an ne chuan una no tia a ko po chu an lo du lawa hey engting e nang khan una no ti te min ko ngam ju nang chu kan chia lo ve mai ini hi ti ten an lo chung khum thina chu tiang mai po chu ala ne lawa Moronike in e tur dokana awa chop sakte po chu chuada chuan lo pain an ke te chuan an han rap vela ti chuan Moronike ne na chuan chuat hi balutuk ti file ngal ro ti ten an han soi le thina Moronike chuan ngoi ringin ati file mai thina ni auna nu shon ten an suyang chuan Moronike chu ama in chung ange chuan chia lo ang mai in a oma e tur te chu ama siam vek ni ma se an e la chuan an e rual bu in an e ter ve du ngai lawa an e bang no chau chu Moronike chuan a chang ve thina a una nu shon te pani thum nu nal tak mai te chu suk sak fau thin ma se ama chuan thum nu tha in bel tur po an e ve ngai lawa englai mai po chuan a thum nu ngai reng tret na se to tak mai chu a in bel reng ani ni kha chu Moronike in e rong lo bol mek la chuan ko thlera chuan lal thu puang tu chuan thu poi mo tak mai hi alo puang me ka kan lal fa pa chuan anu pui tu ra jong me ka anu pui ni tu chuan Hmeichhe mel tha le ngil nei
riu du thia hlim tak mai an ni angaya chutiang angmi chu lalfapa chuan anu pui turin a thlang don ani chumi tura tang chuan naktu jana lalina party ro pui tak mai buat chai ani dona nula jung jung te lo tel turin som in ni e ti in arum buang ta a Moronike-I po chuan chu thu chu alo hre a lalfapa nu pui ani thei hlau ani chuan anun shom tak chu akal san thei do don ti asia a chuwang chuan lalina party na tel ve chu alo chak em a amero chu anu shon chual tak mai chu akia chuan alo kala hey Moronike lalina party na chuan tel ve te ilo tum velem ni tumpo lo tum boi reng chuang che nang ang Hmeichhe balutuk vudrim nam ring hi engting nge lalfapa chuan nupuya adu te lulang che ni I unaw nu te thum nu hi luya fai takin lova chuang che tlem te abal bet ka hmoni chuan kashem nge don che ni atita a Moronike-I chuan ngoi ringin a unaw nu te thum nu chu ala a lui lampan chuan kalpui ta a luya chuan lui tui phim kak maya chuan a hmel te chu a han ena vut akaina sat awang chuan a hmel chu abal a Hmeichhe chu han phi fai ve chu han tuma ma se vut kai te chu a be nge awang chuan a phi fai thei reng lavani a unaw nu te pani thum nu chu luya chuan a han chu tan ta a atam awang chuan an chung zo lama phe chuan a kut chu a kham na ut to maya ma se fai taka a chu vek lawani chuan anu shon chuan natsa takin alo hawin alo an kumle nge don ani ti chiang takin a sia a chuwang chuan a kut chuan natsa takin anwaya ajila tam a chuba ka ajilu chu a shiomin atut bokani chutia alo in chung molmola chuan nimbuka rang chuan thom hi ajita a han hoi chua chuan pitar pakhat cher mai chau mel tak ri jam mel alam pana local den mai chu amuta a pitar de chuan Moronike-I hena chuan mami khongai takin tui in tur min pe theim ka tui halu tuk to ni aron tia a chui pa chuan a chau awang chuan luya chuan a thu de nok boka Moronike-I chuan chu pitar chau mel tak mai a han mo chuan ama ri lu shi omna te anan na de chu a shi chang to reng lava anu shonin ina hole vatura ati te po chu a thengel zaw vek to maya pitar de chu pui tu ring rang takin a thau mala avakai thowa ti chuan tui nau la in tui film lai chu a thala pitar de chu a in tir ta ni pitar de chuan Moronike-I chu enin a hnena chuan mami enga tinge Hmeichhe chuan vut avakai na se ve ma se Hmeichhe ba hle ma se erilu ero angil nein athiang hlim hle thungani atita a Moronike-I chuan kapi ke hi chu chia hlo mai kani a vute hi chu ka taksa peng pakhat ang an ni dolom ti inalo changa pitar de chuan Moronike-I chu lai nat mel taka en chungin aipte lui do tak mai tang chuan chifang hi arum phor chuaka Moronike-I nena chuan apita a Moronike-I chuan nilo kapi he thil hi kala thei lawang kanu in alo moni chuan min lak sak lenga a shal le dai mai don ani alo tia pitar de chuan lamni war chungin nilawe boi he thil hi chu enu in a modon le ni I thom no hak noya I ko ngai sheng bo da yanga tu man an mu the don lawani he chi fang naran ani lawa he chi fang hi an I taksa adai hona chuan nangma hi moi takin alanti rang chenga metin chia lu ang nilawin lal nu angin an muto don jok che ni amero chu nangma chau ti lo chu midang tu man he chi fang hi ang khoi tur ani lawa an khoi ani vai chuan chi fang narana alo changanga nangma po chuble chilin tuna inina pa ngai hian ilo lang le ngal don ani lal ina lal fapan pui tur zon na chuan vatel vela ma se jing ara khwan ma nge in lal in chu I chwa sam man nge turani ani lo chuan he chi fang hian athil ti thena te alo hlau man donga mi ma a tuna ininang hian in lan angai donani chuwangin ka thu sui hi shirengla zom nge yang che atita a chumi hnuwa chuan naro pakhat hi lo phor chuak le in Moronike-I hena chuan apeleta a
lal inai kaldona chuan he na ro hi thiala ti chuan thi wang hian na atho turang takin athok thei don ani ti in a hrial le ta a Moronike chuan Peter ne na chuan athil be ka wang chuan lom thu a suya ti chuan Peter de chu akal bo le ta a Moronike bo chuan ain suk sa te chu abo ma da lutin in lampanin a hong ve ta ngalani a unaw nu shon te pani chu lal in a party na kal tur chuan na satakin anin bua saya an thom no nal ber ber te anin bela Moronike ne na chuan Moronike min lo puite kan taksa ti hian oil te min lo chul sakla kan sam ti min lo che moi sakro ti in an lo aw renga Moronike chuan an kutle ke vela te chuan oil te chu a chul saka an sam te po chu moi takin a tron saka chumi nuwa po chuan an pheikhok te vai takin a silfa saka anu shon po chu party na chuan kalve tumin alo in chei moi ve mek boka Moronike chuan a unaw nu te pani a boy pui zon nuwa chuan anu shon ne na chuan kanu khunga in party na chuan min kal tir ve ta che ti in a dir ta a anu shon chuan ngai nep mel taka ama chulo en chungin Moronike lal ina chuang kalve te ilo in be se amu ma si hanin en da che me hol ang mai en he mole khati ang khan vut rim nam vut vut le bal ta kala ina chuan ilo lut ve ni te chuan me te chuan kun do a lo nga chi in thil ru ki tum anga an lo ngai mai do na chin chuwang chuan lo tum boy ve lo mai ro nang chu ina hian lo umla bung bel bal jong jong te lo sil faila chu chu I party na anga lo ngai ve mai ro alo ti de umaka Moronike chuan engma a soi chui le ngam talawa anu shon le a unaw nu shon te pani chu nal taka anin che nu in lalin lampan chuan an kal ta hlumani anu shon tin in an chwa san fel nuwa chuan Moronike chu chawka chuan lutin rilu shom tak chuan ading renga masi rilu shom taka umreng rengo chu azor lawani te sha in puna akal chwaka vai takin a hanin bual ta a chumi nuwa chuan chawka alu le in chuda chuan Peter te in a hena athil choi te le na rawa pek te kha ngai twa chwak ta a na raw chu ala chwaka ti chuan a han thial ta a thia zo ve le chuan magdeu mayin chawka pum pui mai chu thilen em a hian aron en chwak ta pup maya a en em awang chuan Moronike chuan amit po aming theilawa a chiang renga ma chi a han men le meu chuan le a chunga chuan thil mak le ro pui tak mai a lo thleng tatlat mai le a thum no ba le hlui do tak trit na sa em mai chu a lo imbel to reng lawa chumi aya chuan kor fual pol mo em mai lal fanu ten an ha kang thin chu a lo inbel reng to maya asam di po chu moi taka chei ni in akia po chuan pheikhuk nal tak mai a lo bun reng bok ani tuna chuan a hmaya vut ka nget em ai te po chu a lo om do reng lawa a hmaya chuan powder hnoi shampoo po angai lawa a hmai te chu anang nalin anel thep maya a engsar mai boka chutiang anga nal taka thuam ani nuwa chuan Moronike chu lal in lampan chuan akal ve ta ni lal in awa thlen chuan thombeng cheng tak mai chu a shengala in chunga chuan remoi chitin reng mai chu an lo tuma nula mel thatak tak nal le moi tak tak a in chei te chu lal fa pa mit lak tum tak chuan lal in chunga chuan an lo te kwal vela ma se lal fa pa chuan nula jinga me tu ma chu amit la tu an lo wang chuan alo ning em to maya Moronike-I nal em a in cheya lal in chunga avalo ve ro chuan rimoi tum tu te po chuan an rimoi tum lai te an chola nu hau te nula jong jong te po chuan Moronike ringot mai chu an lo ena tu ma chuan an mit an la chun thei to lawa Moronike nu shon le a unaw nu shon te nge po chu Moronike sira lok chuan lo dingin Moronike chu an ti do da em thin vutrim Nami ti ang kau thin chu ani ti reng an shelavani lal fapa alal thutlenga nin mel takalo thumek po chuan Moronike-I alo mo chuan aril ru chu alo dang lam mala phur taka alal thutlenga dang chuan lo tho chuakin Moronike lampan chuan alo kala Moronike nena chuan nula nang hi kalam hang reng che chin athita a
Moronike chu lampuya asuma Moronike po chuan alo nial bik lova amai ro chu Peter de in anena athu chuite khashi rengin afim khur ema lalfa pantena chuan khonga in ka buta chau hiam min chella ka tak sadanga hi chuan min khoi reng chuang che atita a chan chu lalfa ba chuan akonga chifang chu arong khoi fu pal hlau ane chuan ani na pa ngai angin Hmeichhe bal taka khan achang le don ti asia chuwang chuan afim khur ema lalfa pa ne na an lam dun lai chuan lalfa pa chuan Moronike chu mel tha ati awang chuan amel ngoi reng maya helai muna hiang kumtam takala to engtin nge nang angdula mel chalutuk pangpar moi tak ang maya moi le nal hi kalawla mo lau the jok chile atita Moronike chu alo nui sak jungota engma asoi lawa atung cheu ane chuan athuruk ti apwang chuang palang ti ahlawa chuwang chuan inveng ranin a umani lalfa pale Moronike an lam dun la chu nula hau chuan ichik min an lau en renga an chinga chuan Moronike una nu shon te pani po chu telve in an ni phe chu an lung oi lau lutuka an kutin an lau se ringota so nula su tungi monile lalfa pala chuan adu mel mai le ngal ke ni ve hi chu voi khate po min mel chin lawani engtin nge su tiang angula mel chalutuk vun nal mai chu he khwa hian anom the jok le thilmak takani athum no te la chu sitiang ang chu kan rama hiam voi khatma kalam ngai lo reng ti ten an lo soi du na anjin hle deu tla da wang chuan lalfa pale Moronike te lam na bola chuan nai taka an lo dinga chi takin ama chu an lo enna rimoi an ron tum ne nuwa chuan lalfa pa chuan Moronike chu alama chuan hanpo nai deu chu a han tuma ma che Moronike chuan alo du mi alawa lalfa pa chuan enga tinge min hlau manga iom hlat mai le ti in azota Moronike chuan Peter de in anena athil soite kha ashirenga mi tu emo in akonga chifang chu an lau khoi fu palani wai chuan chuble chilin chifangin thil ati thena de chu alo to panga ama angkhan thom no lui do tak tretna se do tak mai in beli in vudrim nam rumin alo le ngal do na ni ti an sia chuwang chuan afim khur ema lalfa pa na chuan nilawe lalfa pa du tak ka hlau hle nem che ma che ka zak ani ati da ringota chuti la chuan a unaw nu shon te pa ne chu an bul nai taka an lo den reng awang chuan Moronike ja chu an lo mu ve ka an nu ke chuan vakalin an vashil ruta sa maya zonula chuan adak sa chon thil enemoni thuru ka ne chiang ani chu mi in ang khoi pala hlau hle ti pu awm dan atang chuan a sia rengani an ti ta an nu bo chuan zonula chuan lal ina mi thil enemoni ru ka lo nei po ni mai the chin alo ti ve boka ti chuan Moronike unaw nu shon te pa ne chuan lalfa pa in alam pui mek nula mel chale danglam tang mai chu anjin hle tla da wang chuan engi athil thup chu sia tum chuan ama chu an nai ru ta sheta mi zong te ma chuan athil thup chu hailan sak ne chu antuma Moronike chuan lalfa pa ringot mai chu aril ru lo pe ka wang chuan a unaw nu shon pa ne ten rul ang maya ama chu ti chia tuma an lo nai she chu a reng lawa lalfa pa le Moronike ten rei lo te chau emo an la ti la chuan khwa bo chu alo tlai tu in zan lai alo ni don der to maya chuda chuan arpa lal in puna umbo chu avui khanan aron khuang ta al maya Moronike chuan ar khuang ri an ria vele chuan rang takin lal in chu a chwa san ngal anga ni ti asia lalfa pa te na chuan khonga in min chi thiam ro ka hona hun to ni atita lalfa pa chuan lo chelin nilawe khonga in re lo te dal la umru iming po kala shi hleinem alo ti tlata Moronike la chu a hlau thon to ema wang chuan lalina changa chwa wat chu alo tum ve tlat boka lalfa pa in achil na chang chuan dal chua kin lalina chang chuan rang taka tlan chua ngal chu atuma ma che anung lama chuan a unaw nu shon te pa ne chuan ron zuin ani khalo ti ding ro ruk ru ni kha lal ina mi rang ka jaka ru ni ti in an run out the door maya
mi te chuan Moronike chu an lo danga atlan son thei talawa a unam nu shon pakhat jok chu an hnung lama chuan ron tingin Moronike kor hnung lama chuan a ron po sakta a henu hian thila runi chu chu akor hnuaya hian a thup ti ka siani ti in mi te ma chuan a soita a Moronike chuan ani na chu highland sak ani ngei don ani ti sia in lau thong takin alo ding ngoi reng rengota chu ti lai chuan arbo chu voi ni lai mai alo khwang non le ta a unang nu shon chuan akor chu ron po sakin akonga chi fang chu aron po thlak sakta a chuada chuan atla dar tanwai maya chumi nu re lo de a chuan Moronike chu ahma angkhan nula bal tak mai thom no chi tak mai inbel vurjim nam rum rum mai alo ni le ta a mi te chuan makti takin an thlir thup maya a unang nu shon chuan henu hi kan chia hlo ve mai mai ni hi hanin ta che u tu na bu vurjim anam rum rum himole a thom no ti nei si a bal bok si a sam ti bu hi re tak suk to lo ti sha lutuk abal em hi ti ten mi ma chuan zak takin asiam zui le ta a lai fa pa pho chuan thil thleng zong zong chu lo en ve jengin makati in a thil mo chuan a chung lutuka soitur po a shelawa Moronike zak lutuk le shi om ti lutuk chu a Hmeichhe asen opopa chutiang em a za nana sa chu eng tiklai ma in ala tung ngai lawa chulai hmuna om jeng po chu a thei to lawa man mo takin lalina tang chuan a tlan chuak ta a kelong atlan ani wang chuan lunga han ra te chuan a ke te chu ana em a ma se chung thil po chuan a ru chu an la peng thei lawa a za na le a ru shi omna ana sat em a wang chuan a kena chu a ri chang lawa lui lampan chuan tlan jelin lui thlen ve le chuan lui a chuan a thing thin no ka a tap ta a kapi ithumin shel te kha ka ti lo thlin tak lawa wangin tuna chuan ahma angkhan vurjim nam nula ka ni le ta ni hi tuna chuan engma ka ni le ta lo atita a akong chu a hang khoya akonga chuan pitar te in a pek thi fang pakhate ma chu alo om to lawa tuna chuan nula Rethei tak kor hlui le che do tak mai imbel mi den vurjim nami ti angkau thin chu alo ni le to ni chuti la chuan lal in nama ve thong chuan lal fa pa chu Moronike-I ani na dik tak pholan sak ani la ya adin na nge chuan zukalin chuta thi fang pakhat lo om chu a chara chia lo ho ne na chuan he chi fang nei tu nula kha min zon hu sakra u atita a ma che apa chuan ka fa pa kha nula kha nupi nei tla ka ni lawang do chui mang ani khamole alo ti wata lai fa pa chuan ni love ka pa kha nula khan athum no ni law ain belani maya ma se amit mengangil nei na lo langte ami je thadang mai te kha ale man na lawani chuwang chuang kha nula kha jon hule nge ka dhuni alo ti vele thata ti chuan chu thi fang pakha chu kengin sipai te le chia hlo ho chu in tina chuan rutin thi fang nei tu nula chu anjong kwal ta a nula de chuan lai fa panu pui ne chu an chaklom e wang chuan thi fang chu an mani da nge ani thote an lo soya ma se an kuta an handa vele chuan chu thi fang chu lungang mai in alo om le thina Moronike de in po chu an lo thleng ve ta a ma se anu shon chuan Moronike chu kelina alo kal khum thla ta wang chuan ina chuan alo om ve lawa lai fa pa po chu alo om hle hle thei to lawa wang chuan ama nge chu lalina tang chuan lo kal chuang ve in Moronike de in chu alo thleng ve ta a Moronike nu shon chuan lal fa pa ne na chuan ka phanu te hian an thi fang lam na hmuna khan an ti bawa wangin ni zana jang khuwa in an trapa sin ti tin do ta lo soi vela lan fa pa chuan Moronike u na nu shon te pa ni ku ta chuan chi fang chu a handa ta ve ve a ma se ang ku ta a han ve le chuan chi fang te chu lungpa ngai angin an lo dai zel maya chu chuan anei tu dik tak an ne lawani ti chiang takin a tilang ani chi fang nei tu nula an jon mo the mai tak lawa wang chuan lal fa pa chu alungai tu em maya Moronike nu shon ne na chuan kapi inina hian nula dang an la mia lo mo ti na zota a ma se Moronike nu shon chuan te nang o amai ro chu kan chia hlo nula ba le top tak mai chu tu na hian
kelina a umme kani ma si ani chu mopoi mudo chuang lawang abalina choplutuka chuba ka rup mangani a lalfa pa mi wina I mutla kani lawani alo ti ve chung chung maya chuti la chuan Moronike chuan lal ina lamna hmuna an la sak ange mai kha kelin rang chuan aron cha chuak tara ran maya chu zai ri chu asya vele lalfa pa chuan Moronike nu shon chu nam sonin rang takin ran in lampan chuan Atlanta a tala chu chu chia in ran in chunga chuan avaluta a chu da chuan Moronike chu lo umin ran in da ani wang chuan ahma ai ma bo khan ama chu alo bal na sa in asam le akor vela te bo chuan kel chu te chu alo ka ne nuan maya lal papa chuan ama chu han en chuan amit meng moi dang mai lal ina alam puila ya nulamit meng moi dang mai kha amota a Moronike ki anga chuan vakal na in nangma nge hi ni ha adita a Moronike chuan min ngai dam ro lal papa ke hi chuan thum no tha in bel tur po emma kanei lawa heti mai hi kani a chia lonula vodrim na Moronike ve mai kani e alautia lal papa chuan akor hak man tawle moi dang mai abal tur po chu ngai poi molovin Moronike ke anga chuan a thim chita a Moronike chia lo ini emo vodrim iname mo ka ngai poi molove nangma hi ini nang angin ka mangai che ni atita a ke chuan Moronike ko da chuan thifang chu handa ve ta a chu vele chuan thifang chu Moronike ko da chuan lo tui jalin thilmak tak mai aron thlen ta a Moronike tak sale ahmai vela vutkai bet nge tak mai te chu chople chilin alo fai ta duak maya tunjuma hi chuan akor hak te chu langai jing thoma se ahmel thatak mai vutkai bet nge tak mai na alo thup thin te chu chiang takin alo lang chuak ta a thum hlui le che tak mai le in bel reng ma se la senula ang mai mel thale du alo ni ta ni anu shon le au naw nu shon te pane chuan an lo eng ve renga Moronike chu lalfa pa chuan anu puya ane do na ni ti an shan vek do wang chuan an lo hlau thong ema Moronike chu tu na chuan lalfa pa nu pui alo ni do na wang chuan ama an lo ti do da thin ema wang te khan an ma ni chu ashimang ti te an hlawa engtin nge ashimang ti te chu an lo ngai thua ati hlum ti rang nge tani na an dam chu atang turin ada ang ti te chu an ngai twana chuan alo na sa hle ni ma se Moronike chuan a unaw nu shon patni tele anu shon chu alaka chuan swal em chin ma se an laka chuan phubala kher ero alo tum lawa lalfa patni na chuan anni hi shem lawla he na hian omzui tir zel mayang che an ma ne nge yin ane turte an chiam ve tonga an thum no abal huna po an ma ne nge yin an chu ve zel do na ni chu bak chu shem na dang pe ka du lo ve atita a lalfa pa po chuan ole idu ang chuan ne ro che tia lo so yin Moronike chu an ina tang chuan ashwa chuaka mi te chuan Moronike le lalfa pa an lo modon chuan Moronike I vodrim nami ti an lo kau chin an lo soinum na chin chu thu na chuan an ramlal nu ani don ta ni ti an shia a za takin chebaya an lo bok to zoka Moronike chuan atup na tan pitar te aton na mun luilam chu a han ena chu da chuan pitar te chu lo umin aba na lo vai lap lapa Moronike chuan nui var chungin akong chu a han khoya akong a chuan thifang a to lawa ma se tu na chuan thifang te lo po in nula mel thatang mai alo ni reng to ni lalfa pa chuan Moronike chu lalina chuan shwai hongin chumi nu ni re lo te a chuan lalina chuan an nei ta a Moronike I thinglang nula nule pa nei to lo anu shon le a una nu shon tin an ti du da em chia luang maya an chebol mi ten vai vodrim na me tia an soi thin chu tu na chuan an ram lal nu ber alo ni ta ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soi le e kan din mun a thalawin kan Rethei viau po ani theye ma se pathiang kan ri lata dik taka kan nun kan mana taima taka na kan thukani chuan nakina lo hlina changtu kan lani ve thei do na ni